Vậy là hiện hay thỉnh pha là khu trong km khát pot lính lâu ạ. Accident. Cái lại trong hiện in hay ní giàn lắm, tôi kinh riêng lắm thiếu thling anh ở mẹ. Cái lá mà sẽ cần xét na là đây đâu à. Tôi nói hiện hay branch uai mẹ cái, aku nak cần thling fel xiên gì á. Ta hiện in report tới thế cần xiêm lúc càng khu motor hit lại trong làng mấy là va. Lùm thui viêu ni mà tu na hian ruang pathum mu to ni nau pang pakhat chuang te lan tia chu ruang la mu lova ni ta hian hata tang hian in luk ta hlakin kan atha kan langa zoom in theng pha khangem khu la ya kran ka sian in aphak lo mai the khu lai zone vel khu lai zone vel akon car ang khu motor chu fiat thei deuh ri ari ruang deuh chuan a hriat ani khu bak a chuanin hei hriat thei dan pawh awm lo lei min kong chhak lei hei laia hei kan hmuang hian hetia lei an lai na hmun chumi atanga liam thla chu ni wangin kham hle mai ruang in lak chhuah pawh hi thil har satak khu ta khu motor chu lang khu ka ko hi mi ka ko ka kut mor zon khulai zon vel khu khulai lang khu motor om na chu nia ka khuanin an mani hi kan hriat the danin sabual tlang lam mi ni oma long tlai L4 te pakhat kha chuan ati boka chu ala khop mai ruangin la chuak tur pon he lai kan hmu he lai tlang dung atang hian ram nuam chin deuh hlet kan zon angai don ani khon khu mihring thleng thla chuan om to a khu lai hmuna khuan mi pahni vel chuan ron langa ko tlang a ding tan pon film khur chu ngai viau anga chan chu lung ti lum pal chuan khu lai a om te tan khuan ala om don em em ani tuna khuanin ruang thum puitling ruang thum hmu to nia ruang khat naupang hi lak mu lo ani nakina ta han report kan lo pek chun zamang